Awle, Zodai, Delhi News thlirtu zawng zawng te inzavaiin chibai vek ule. Vawiin hi December ni hnih kum sanghnih 24 thawhtan ni a ni a, thu thar hrang hrang thlirin kan ngaithla ang a, chutih rualin a milpui thlalak leh video te erawh kan dah lan a remchang leh dawn lova, in hriatthiamna kan dil hmasa a ni e. Tin, khawngaih takin video te like min pek sak a, channel hi min subscribe thar sak zel turin thinlung takin kan sawm hmasa che u a ni e. Awle, nimin December ni khat kum 2024 Pathian ni kan hman liam takah khan tlangval lal eng mawia kum 24 mi Phuaibuang khua chu Savawmin a seh chungchang kan rawn report tawh a. Tun tumah erawh chuan mihring ten ransa kut kan thlak avanga thuneitu ten kut thlaktute an man leh hremna an pek chungchangin chanchin thar hma inhruai teh ang. Sakhi kaptua Pu Chakma mi pathum te man an ni. He thil thleng chungchanga report kan lak na in a tarlan danin November ni 29 kum 2024 zirtawp ni kan hman liam takah khan Bairabi Chhimveng Branch Uaime duty te hnen atanga report an dawn angin Bairabi Forest Range Officer leh a staff te chuan Bairabi tlawng lui kai, keva kai an tih mai hmun bula riak chakma mi Mausata inchhal te hnen atang hian sakhi ruang leh a taksa a silaia kahna sul hnu hliam te nen hian hmuh a man an ni a. Hetah hian sakhi ruang mai bakah hian chakma mi pathum te, Hiprodip Chakma kum 40 mi leh Hiprodip Podo kum 38 mi te bakah hian Aw kum 36 mi tih zawk tur a ni e. Kedo Prodip Chakma anni te hi man an ni a. Anni pathum te hi Baichawra Assam a cheng vek te an nih thu report hian a tarlang a ni. Anni pathum te hi Kolasib District Magistrate hmaah hian hruai vek an ni a, tichuan Kolasib District Jail ah hian dah luh an ni zui ta a ni. Tichuan a sakhi ruang pawh hi Magistrate phalna hmangin sahsawm vek a ni a, tichuanin diesel hmanga hneh taka leih a nih hnuah lei thuk taka a taksa te hi phum bo vek a ni bawk a ni. Mampui khua lo neitu pakhatin a thlam bula a thangkamah sanghal auh avangin man a ni a, cheng 20 chawi tir a ni. He thil thleng chungchanga report kan lakna in a tarlan danin Deputy Conservator of Forest, Chhimtuipui Wildlife Division chuan November ni 27 kum 2024 nilai ni kan hman liam takah khan Lawngtlai District Mampui khua lo neitu pakhatin a thlam bul lawkah thang a kama sanghal a awk tih hi report dawngin rang takin an bawh zui nghal a. Sanghal awktu kut atang hian sanghal lu leh a bawp pathum leh tin a sahrang 26 zet mai te hi an man sak ta a ni. Hetiang thil a nih tak avang hian Deputy Conservator of Forest, Chhimtuipui Wildlife Division Lawngtlai chuan hremna pe chhuak nghalin cheng 20 a chawi tir a. The Wildlife Protection Act 1972 hmangin cheng 20 hi chawi tir a nih thu report ah hian tarlan a ni. Tichuan hetiang sanghal taksa peng hrang hrang sanghal sa an mak an man tak te hi Deputy Conservator of Forest, Chhimtuipui Wildlife Division, Lawngtlai Office kawtah hian halral a ni zui ta a ni. Mipuiten kan rilru lamah khan zawhna a lo awm mai thei a, a thlam bul lawkah thang a kam a, tah chuan sanghal hi a awk ta a ni a. A huan lo ramah hian sanghal hian harsatna a thlen a niang cheu tih vel te pawh kha a awm mai thei a. Engpawh ni sela heti ang chi kan lo tawk a, kan huan lo ram thlai ang chi te tin ransa ten an ti chhe a, anih chuan rang takin bialtu range officer te emaw tin forest department a thawk kan hriat ang te a rang lama hriat tir thin tur a ni a. Hetah hian mahni duh thu thu a ransa te chunga kut lo thlak ve ngawt mai hi kan tan a him lo a ni tih lai hi kan sawi tel ni ta sela. Tun tuma hetiang thil thleng chungchangah pawh hian enge an buaina bul Enge an in awh dan tih pawh hi keini lamah chuan chhui chianna kan nei hran pah lo va. Thuneitu lam te hian an in awh chhan te, an saman dan te uluk taka an ngaihtuah hian hetiang hian hremna an pe ni turah keini lam chuan kan ngai a ni. Hmeichhe pakhat chunga tharum thawh a, a vuak hnuah pawngsual zui ta Joseph Zomuanpuia chu court in thiam loh chan tirin kum 13 leh thlaruk chhung lung in tang turin a hrem a, cheng sanga chawi turin a ti bawk. He thil thleng chungchanga report in a tarlan danin Lunglei District and Session Judge Pu Lalengmawia chuan Joseph Zomuanpuia khawmawi khua chu hmeichhia a pawngsual chungchangah thiam loh a chantir a, kum 13 leh thlaruk chhung lung in tang tur leh cheng sanga chawi tura a hrem thu a tarlang a ni. Report in a tarlan danin. Joseph Zomuanpuii hian March ni hnih kum 2024 Inrinni-ah khan nu pakhat feh hnenah hian tui in tur a dil a. Hetia tui en zawh hnuah hian amah tui petu hi hnung lam atangin a veh zui ta a. A tukkhum leh a bek vei lamah hian a a vuak hnuah inphelh ruak turin a ti zui nghal a. Hetah hian hmeichhia hian a duh loh avangin a luah leh a malpuiah hian a vuak sak leh a ni. Tichuan ni khawhre lova a awm hnuah a pawng sual zui ta a ni. Joseph Zomuanpuia hnenah hianin thubuai pathum charge a ni a. IPC Section 376 hmangin pawngsual thubuai leh IPC Section 354 B hmangin hmeichhia saruaka phelh chungchangah leh IPC Section 323 hmangin mi kut thlak thubuai te hi a lakah hian charge a ni zui ta a ni. Tichuan heng thute hi court in uluk taka a ngaihtuah hnuin November ni 28 kum 2024 ni nga nia khan thiam loh chantirin hremna hi a puang chhuak ta a, kum 13 leh thla ruk chhung lung intang tur leh cheng sanga cheng sanga chawi tur hian court in a hrem zui ta a ni. Awle he chanchin hi a rap thlak hle mai a, amah khawngaih lainat a, intur te lo petu kha khatiang khan a tukkhumah leh a bekah an vuak sak a, inphelh turin a ti a. Hetah hian he hmeichhe ka fak a van huaisen tak em aw ka tia. Khatianga ramriah mipa in a vo a, kut a thlak tawh chung pawh khanin a la inphelh duh ta lo a ni a. Chutah a lu ah leh a malah hian a vuak sak leh ta a. Nikhua hre lova awm hnuah hian phelh ruakin tiang hian a pawng sual zui ta a ni a, a rapthlak tak zet zet a ni. Chutih rualin he hmeichhia a huaisen na erawh fak loh rual niin kan hre lova, tichuan court in thiam loh chantirin kum 13 leh thla ruk chhung lung intang turin an hrem ta a ni a. Hei hi a hremna keimah lamah chuan a nep hle mai kan ti a. Kum tling lo ni ta sela pawksaw hnuaiah chuan a chhe bera kum 20 vel kha lung intang tur a ni ngei dawn a. Engpawh ni sela he hmeichhia hi kum a tling tawh tih kha an chiang thei a. Engpawh ni sela keimah ngaihdanah chuan a chhe berah dam chhung kan tih kum 20 hi chu tan a phu ve hrim hrimin kan hria a ni. Awle, hei kan Zoramah lirthei te a rawn tam chho ta a, accident che sualna avanga nuna chan leh hliam pawh kan thahnem ta hle mai. Kumin 2024 chhung hian Aizawl traffic in record an nei atanga a lan danin lirthei che sualna avang hian mi 21 zet maiin nunna hlu tak an chan tawh a, mi sawmin hliamna tak an tuar tawh a ni. Tichuan traffic lamin report an pekna atanga a lan danin kum 2020 ah khanin lirthei che sualna avangin mi 14 zet maiin nunna hlu tak an chan a, mi 15 in hliam an tawrh thu tarlangin kum 2021 ah khan nunna hlu tak chan hi mi pariat awmin mi 14 zet maiin hliam na tak mai an tuar ve thung a. Tichuan kum 2022 ah hianin mi 23 zet maiin nunna hlu tak an chan a, tichuan mi 24 in hliam an tuar ve bawk niin a report a ni. Tichuan ni kum kum 2023 ah khanin lirthei che sualna avangin mi 16 zet maiin nunna an chan a, tichuan mi 23 in hliam an tuar ve thung a ni. Tichuan kan tarlan tak angin kum 2024 kumin kan hman kal lai mekah hian lirthei che sualna avangin mi 21 zet mai an thi tawh a, tichuanin mi 10 zet maiin hliam an tuar leh tawh bawk a ni. E khai lirthei che sualna avangin nunna kan chan hnem hle mai a, hliam tuar pawh kan thahnem hle tih helai report atang hian a lang thei awm e. Tichuan Mizoram chhungah hian lirthei dan bawhchhia hi man a tam hle mai a, chutah chuan two wheeler tam berin Sangkua 283 hi nikum kum 2023 chhung khan two wheeler dan bawhchhia te man an ni a. Tichuan kumin bikah hian two wheeler hi 623 vel zet mai dan bawhchhia man an awm leh tawh a ni. Tichuan LMV te tin taxi kan tih te khan an dawt chho leh ta a ni. Awle tun tumah hemi report ka rawn tarlan ve kher chhan chu hei lirthei che sualna avangin nuna chan kha kum 2020 atangin update an awm ta a ni a. A rap thlak hle mai a, kum khat chhungin nunna kan chan hnem chho em em mai a ni a. Kumin kum 2024 ah pawh mi 21 zet maiin lirthei che sualna avangin nunna kan chan leh ta der mai a ni a. Chu mai piah lamah chuanin lirthei te dan bawhchhiatna hian two wheeler an tam fal em em tih te pawh kha report ah an lang thei ta a ni a. Awle, hei kum 2024 chu kan hmang chho zo a ni ta ruai mai a, December ni hnih a lo her chhuak leh ta reng mai. A bik takin ka lo chik ve neuh neuh thin a. Krismas leh a vuak vet kan tih te, kum thar leh a vuak vet velah hian lirthei che sualna hi kan ram chhungah hian a tam fal bik em? Lirthei che sualna piah lamah hian lirtheia dan bawhchhian ang chi hi a hluar bik em aw tih hi ka ngaihtuah mai mai thin a. Ni e, report tur pawh hi a tam deuh hlek thin a, nunna channa leh tin hliamna pui pui khatiang chi ni kher lo pawh khan accident teh nau thleng mai hianin a tam em em ni hian kan hre thin a. Chuvang chuan kumin kum 2024 hi hlim takin chhungkuahin kan hman tlan theihna turin lirthei khalhtute, two wheeler neite thlengin kan fimkhur a tul tak zet zet niin kan hria a. Ni e, kan sawi fo thin a, tunlai khawvelah chuan kan thang leh thar te a bik takin lirthei kan khalh chungchangah hian kan fimkhur tawk ta lo hle mai a. Kawng dungah kawng dungah chak fahrana tlan hi thei ta luah inngaihna kan nei ta em awn chu aw, changkanna kan ngai ta em awn chu aw tih mai tur a ni a. Veng thenkhatah te phei chuanin khawdai lawk lawkah hianin Sunday Pathianni tlai kan tih ah phei chuan two wheeler te an in race a, tiang khan entu tam tak an awm thin a ni a. Hei kan hre lova a hlauhawmzia hi kan hre lo niin a lang a, kawngpui hetianga kan in race na hmun hi race track pangngai a ni bawk si lova, lirthei chi hrang hrangina kawng kan zawh mek a nih avangin kan intlansiakna kawng kha lirthei dangin keimahni cross zawng ten a rawn zawh ve mek thei a ni tih lai hi kan chhut lo thinin kan hria a, hengte avang hian lirthei chetsualna pawh kan ramah hian a thleng fo ni te pawn kan hria a ni. Heng lirthei kan khalh chungchangah hian a bik takin two wheeler ang chi ah te pawh naupang kum tling lo leh licence nei lo ten lirthei an khalh chungchangah hian mi tam tak nu leh pa chuan pawi tihna pawh hi kan nei hran pa lo niin an lang a. Chu mai bakah a khalhtute pawh hian han inthiam lohna pawh kan nei lo niin kan hria. Tin, khawtlang hruaitu tam tak te pawh hianin hetianga naupang kum tling lo ten lirthei an khalh chungchangah hianin khawtlang nu leh pa te leh tin lirthei neitute Nu leh pa te huat leh khatiang chi te kha kan hlo avangin kan veina pawh hi kan ti lang ngam meuh lo niin kan hria a. Hetiangah hian khawtlang hruaitute a bik takin VC leh yma ang chi te hianin hetianga naupang kum tling lovina lirthei an khalh hi lo man ta sela, a nih loh pawn lo hau thin ta sela. Nu leh pa te kha a haw em em tur, chin lem nei lova an khum duh mai tur te kan nih thin avang hian kan khawtlang nu leh pa te pawh hian hetianga dan bawhchhian a awm chungchangah hian hmalak an harsat niin kan hria a. A nihna chuan khawpui lian deuhah lo chuan traffic police duty kan nei ngai bawk si lova, chuvang chuan accident na pawh hi a thleng cham chi niin kan hre ve bawk a ni. Tin chu mai piah lamah chuan Mizo te hi lirthei kan khalh hianin ruih nen hian a inmil a inhmeh ta riau hian kan ngai ta em mawn chu aw tih tur a ni a. Kan tan a him loh zia te, kan miphurh tan mai a ni lova, kawng sir leh kawng dung vela lo awm te tan pawh a him loh zia hi kan ngaihtuah chang lo niin kan hria a. Thluak an nuk phal a chak fahran mai a, ramhuai speed han tlan puat puat mai hi changkanna leh ropui ta riau a inngaihna kan nei ta emawn chu aw tih mai tur a ni a. Danin a phal lova, danin a khap a ni reng chung si hian tiang hian uar uchuak takin kan han leu vel ta thin a ni a. Tarlan tak ang bawkin hemi chungchangah hian khawtlang hruaitu te ngei ngei pawh hianin hma lak a harsa a, hma han la ngawt pawh ni sela a hu a, thin ur tur chu khang dan bawhchhe chunga lirthei khalhtute tho kha an ni a, a huatpui tur te pawh an thian te emaw an then rual te emaw khatiang kha kan ni zel a. A nihna chuan kan rama chetsualna tam zawk hi ti ta ila a dik thawkhat ang. Ruih hlo emaw ruih nei phelh pulh chunga driver ten lirthei an khalh vang a ni tlangpuiin kei chuan ka hre ve tlat a ni. Hemi kawngah te pawh hian kan insiam thar chhoh a tul tak zet zet a ni. Tichuan kan rama lirthei chetsualna leh midang kawng sira kal vel te pawh va tih palhna ang chi te, tin mi bungrua hlu tak tak kan tihchhiat sak chungchangah hian kan rama report tam tak ka lo siam tawh ka rilrua lo lang chu Chetsualna tam tak thlentu chu kan overtake hi a ni a. Hemi chungchangah hian kan fimkhur a tul tak zet zet mai a, mi overtake a lo ngai ta a nih pawn kan hma kawng a lang thui thei ang ber laiah khanin kan overtake hram hram tur a ni a. A nihna chuan kan overtake dawnin keimahni rawn tawk zawnga lirthei tlan a rawn awm laiin kan overtake tur a ni lo va. Tin, tum khatah aw vawi khatah ti ta ila, hetah hian lirthei pahnih hi overtake tum loh tur a ni bawk a ni. Tin, chu mai bakah chuan kan overtake dawnin kan hma kawng clear thui theih loh chi, a hma lawka kawng kawi lo emaw maw, tin hliahtu lian tak tak lo awmna hmunah lirthei te overtake loh tur a ni. Tin hetah hian min min overtake in thenkhat chuanin lirthei lo khalh dimna chang pawh hi kan hre lo fo ni thin niin kan hria a. Heng chi hrang hrang avang hian kan ram chhungah hian vanduaina a thleng hnem em em ni te hian kan hria a. Hemi kawngah hian kan lirthei khalhtute kan in enfiah a tul hle mai a, midang leh keimahni nunna ngei pawh te Hengte hi nasa takin kan mawhphurhna a awm tih hi kan lak thar ngam a tul tak zet zet a ni. Tin, hei mai piah lamah hianin kan rama a bik takin two wheeler te chet sualna nia kan hriat pakhat chu Truck leh lirthei lian ten metal road ah black top ah kan tlanin chak tak takin kan tlan a, two wheeler te pawh chak tak takin an rawn tlan ve tho mai a. Chutah chuanin kan han inhmuh a, in leh pelh a lo tul ni khuahin truck leh lirthei lian zawk te hian kawng hi intineitu ta riau mai leh intithu ta riau ang mai hianin hetiang two wheeler ang chi te hi kawng kan kian tha duh lo hle mai a. Chutah chuan kan ram black top metal road kan tih te hi a bik takin car kawng ami te ho hi han chik neuh neuh ta ila. Kawng sir leh metal road hi a insan hleihna a thenah chuan feet khat vel laia insan hleih te khatiang chi te kha a lo ni ber bur mai a. Tah chuanin hmanhmawh tak maiin two wheeler te khan kawng sir an han pan rawk rawk a, metal road sirah an luh thlak loh chuanin truck khan a su mai ang, lirthei lian khan a su mai ang tih hlauhawn awm khawpin kawng kan kian tha duh lo a ni si a. Chutah chuanin. Metal road black top atanga lei ruh pangaia an zuk chhuk thla fit khat te fit chan ve vela an han sawt thla awl mai hi thunun zo lovin an tlu fo thin a. Chu chu lirthei lian zawk te hian kan chil zuiin kan ti palh fo ta ni te pawh hian hriatna kan nei bawk thin a. Hemi chungchangah hian a hma pawn ka sawi tawh thin a. Kan ramah lirthei lian zawk khalhtu ten two wheeler te tin lirthei te nau zawk kan tawh dawn ni khua pawh hian kan sahimna hi inngaihtuah sak tlang hram hram ta ila a duam hle mai a. Lirthei lian zawk kan ni a, two wheeler nen intipalin insu pawh ni ila keiniah chhiatna engmah thleng dawn lo tih rilru kha kan pu tur a ni lovang. Chuvang chuan ka himna mai ni lovin midang himna pawh hi driver ten kan ngaihtuah tel thil tul tak a ni ta a ni. Awle, kan sawi ta teuh mai a, tun tum atan chuan duhtawk zai te pawh rel leh ta ila tha awm e. Engpawh ni sela duhsak takin kan video te min thlirsak thin a, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inchungah thinlung takin lawmthu kan sawi a. Tichuan kan phone number 9612201979 nah hian biak pawh theih kan ni a, thuthar te report siam thin kan ni a. Hetiang ni khuah hian kan number te thlirtu ten lo save ve hram hram ta ula. Tichuan inveng inkhua kar kawng ang chiah te pawh hetiang thil thleng eng emaw awm a nih chuan min rawn hrilh hreh hauh lo turin kan sawm chauh a, kan tang tlang zel ang a. Tichuanin thuthar bengvar thlak tak tak te kan dah chhuah bakah himdama la awm zawk ten kan fimkhurna tur heng thuthar atang hian thil tam tak kan chhar chhuah ngei i beisei tlang zel ta ila a tha awm e. Keini channel hi Zodai Daily News tiin kan han siam a, Rumliana YouTube channel lamin harsatna kan neih tak avangin he channel thar hi siam kan ni tih kan sawi nawn ni ta se a tha awm e. Awle inzavai chungah kan lawm a, ni tha tak in lo changin in lo hmang theuh dawn nia a nih phawt ule.